le ngai thatu te chebai le ve kule ma la hian zabrama kho pakhata chuan mi panau pang fing tak mai ko hi a oma ko pa chuan kho pui lai li tak maya chuan dorlian tak mai lukhum dora neya ko chu mi panau pang mai lani ma che afin e ma wang chuan apa chuan aring tok ema chu wangin ti tur pui mo ane chang te po chuan ko chu dora chuan omti rin ngai that takin akal san mai chen ani ko chu mi panau pang fing tak mai ani ba ka chuan chiar kop athiam ema chu wangin apa omlo hlan te po chuan thil alo shal ko nga chuan eng ma boina le har satna ane ngai lawa apa omlai ai ma chuan alo in shal hnem thin hiar zu kani chu apa chuan makati in ko chu chuan bu a chuang ve via wa amai ro chu ko mi ja chuan chalau ti deu mai pakhat ane ani ni kha chu ko le apa dora changa an han ho chuan anu le pa chu an ti du na ko chuan chhuada chuan atoi se lo khalin ama te chuan alo in fiama ko no chuan ko pa ne na chuan du tak vo in lama ko hi thilpui moti in chhuasan le ni mo in lo thlen ve le khan ko an min shilani I chhuasan hlan chuan lukhum enge moza ta lo shal ni in min shila ala no pante lul ve nen afingin a chuanom ka ti tak zetani alo puitlin hona chuan sumdong hlotling tak ala ni nge do na ni hi ati a ko pa chuan ni e andikalum ala no pan ngai twa chuan afingin a rin tla khop mai amai ro chu ami zia hian thalo ti deu mai kaneya chuan min tilungai dewani ati a ko no chuan nang chu thil te hi engai serious thele lu tuka mi panau pang mai ala ni hi mole tu na enge moni chin thalo deu alo nei ni puin alo thang lian zelanga ala sim ve mai do na lom tu na hi chuan sum don thiam tak mai ani na wang hian kalom to em ani alo ti a anu pui chuan chu tiang chuan seima che ko pa ero chuan afapa mi zia thalo chu angai muin ajiru ati ha hle thungani ni kha chu apa chu thilpoi motia akal chua angai wang chuan ko chuan ama chawin dor alo nga ka chutia ama chawala umla chuan lukhum le tumin athian pa alo kala ko khalaya lukhum khamin lo lak sak theim kapa in mithi vuina amin shwai ve atuma korzu dumne na in mil tur lukhum khum tur ka nei lawa wangin indura hian le turin kalau kalani aron ti a ko chuan engtin mo tu nai ko te khachu puiling khum chi ni lom I khum tur chi thadeu mai ka siani ke man ka ko mu don che ni a alo ti a chutia choi jo nuwa chuan a thunna chi ra doi thiam lukhum chu ko kin a thiam pa ne na chuan chu doi thiam lukhum chu mithi vuina chuan khum turin a shilta a thiam pa chuan ma che doi thiam lukhum mithi vuina khum chu in me lo yaw long mo alo ti a ko chuan enga nge mo in me lawang le nang mana le tumai kha chuan atun lai dai zu kalum ilo la she velo mai ni chu azwar tu ka ni a tun lai anwar chu ke man ka sha lom chu wangin mithi puina chuan he doi thiam lukhum hi khumla mi te po in an lo nga sang mo tang che ati ta vela chutia ko an a han fak chiam ta ka chuan a chiam pa po chuan ko chu choi chu alo oi ve ta a ti chuan mithi vuina khum tur chuan doi thiam lukhum chu ale ta ni dora apa lo ki level chuan ko chuan in ti thei takin doi thiam lukhum alo shal to thu chu alo shil ngal fata man to taka athiam pa ne na khan a shalawang chuan in ti thei takin a poisa te chu alo entir boka apa chuan ani mo awan lomam em ve kum khat chuang lai mai chu aom na nga ya khan aom char to a engtika ma kan shal thei to don lawi mani kalau ti man to chin ilo shal chu lomam hle mai tu in nge le a ti in ko chu azota
cô chuan bên ăn mồi bên à cái lấy tiền ta nhỉ kha alo ti à ba chuan tu bên ăn mồi ít chiam ba khamu anh chuan đôi thiam lúc không ti anh tan nghe ti riêng à ti anh cô chu azur le ta à cô chuan bên à chuan đôi thiam lúc không chu mà mốt mi alawa mà se ale nghe thế này turin anh nên à chuan kalau suy ta về là nhỉ kha sum dong kan yangin mi tin he na an ma mo vak lo po le tir zel hi kan ti thin dan ani lom ni kapa atita a ba chuan moi te ko chu cha ka ti zong ani hau lo mai eng tin nge chiam pa nge ne na chuan ama mo ni mi alo chu shal nge I du wang mai I lo le tir thei chu eng tin nge ti riang a ti in azot le ta a ko chuan ol samte ani ale du nge na turin ka han sui moi sak vel ani kha bena chu apa nen mi thi vuina a ankal do na chuda khum tur chuan doi thiam lu khum chu kalau le tir ta ni kha ti in thiam lo na ne mi alawin a sui le ta a ko thu soi chuan apa chu thungin angai dan ni lo hle ni ti a mel tang chuan a sia theya ko ne na chuan engthil nge moi ti ta khile ko mithi vuina chu mithi te kan zana kan lan tir na hmona ni sin I thiam pa mi panau pang te reute mai chu mithi vuina hmona akal tur doi thiam lu khum kha khum turin ilo shil velamo in chei maksak na hmona kal tur ani lawa mithi vuina kal tur ani chu engtin nge mo hetiang thil hi ti thei mai le ka oi theilo hia zo kani atita a ko chuan enga tinge ivan thinjim mer em ve ka pa lukhum ka shal chui lom ya nange kan shal thela wa wanga kum tam tak kan lo kol to chu voinia man to takin kalau shala nang chuan lom hne kin min la hau jok le ta ngal ka van shi thiam lo tak hei en ta che ka shal na man poisa ti hi tam em hi mole atita a ba chuan ko ne na chuan ka fa pa poisa I muna tur ni wang mai in mi chunga diklo ta ka ti tur in la wasin no pang mai la ni mala mithi vuina hmuna tu man doi thiam lu khum an kum ngai lawani ti chu Asia ti ka sia ni hetiang thil I thiam pa nge chunga iti hi makati hle mai che sumdong chu kan nge alom ma che dik takin kan sumdong turani nang mata na ahlok na tu lai chau khangai twalawin ithil ti chuan anghong tur te ingai twa tel angai bokasin apa chulung oilawin helai hmuna hian lokalin poisa chung mun dil le ta che engdin nge kan lo ti ta kang ati a ko chu a thin rim ta hle maya aba ne na chuan ka thil ti kha adik lo na ka shelo reng bena kha adu lo chung le tir kan hle nem adu a ale lom chu wang chuan apa chulung oilawin kan dura hiam poisa lak le tuma lokal po ni se kan lo phal lo ta danga ni maya lom areng thuwa hunjei ta kan shal to lo lukhum chu kalau shala ilom ka rin telul ve nen min hau le chok ta char mai chu ni sia kalung oi lo khop mai atia thinrim takin dora chang chuan akal chuak taw zui ta ngalani dora chang akal chuan nuwa bo chuan ko chu alung ala oi thei chuang lawa enga tinge ka pa kha lom mi alo le man tau takin lukhum kha ka shala ni chi a lom viau turani lain min hau le chok char mai bok chi ka shi thiam lo tak zetani ti in angai tu a dolama po chuan apa po chu ko mi zia wang chuan alo lunga in ajil ru lo shom tak zeta ko chuan ajil ru put mang chu thak dangam le thei se ati tak zetani chumi zana chuan ko pa chu pon bathara chuan ading chuaka van lama en wang la chuan ar si thlok lai a muta a ti chuan ami chingin du thu a han sama afa pa chu mitha jok ni tura adu zia tele ami zia chu thak danglam turin engthile motak ronti sak turin pathian thena chuan achong chai ta ni ko pa chong chai na chu chana la ngalin chumi jana chuan ko chuan mumang mak tak mai anei ta a amu manglama chuan mi tu emo hian a mingin alo kova ko chuan tunge ni ti ba chuan han hoi kwal vela ama chuna chuan me chia bakhat thla nei hi a muta a
go chuan tu nge ni ti in chu nu chu a chota chu nu chuan fairy ka ni hi in ne na kalau kal chan chu thil pek ron pek che ka du wang ani ati a go chuan thil pek mo e ka sia e voina khan doi thiam lukhum ka pa in kum khat chuang zet alo sal thei to lo chu ka shala wangin lo man min ron pek hi tumani chiang mai alo ti a fairy chuan ole tha e hei hi hanin te magic lukhum ani hi ikhuma ilak lak le piang chuan lukhuma hian rang ka chak lang alo om zel do na ni ati a go chuan phur taka magic lukhum chu lo la in wow magic lukhum mo tuna chuan mi hausa kalau ni don ta ti na ni chu ati a fairy chuan ma se go lo ngai thle luk ti magic lukhum hi voi thum aya tam i mangani chuan rang ka chak poisa thir pakhat zel aya chuan i chan zung hi inches khatin i hlau ve zel thung do na ni adita a go chuan ole ka she thiame i thu choi chu kalau shreng do ni a ati a fairy chuan ole tha e magic lukhum hi fing takin mangang che ti in a han shil non le a chumi nuwa chuan go chu akal san ta a chumi nu ma ya chuan go mu hil tui lai po chu apa chuan aron di har ve zui bokani go chuan har chiang vak lo chuan apa ne na chuan enge ni alo ti a apa chuan imutu yem ti ka shed buni ka fa pa ati a go chuan o kamutui lu tu kalom alo ti a apa chuan tuna chuan ka chunga i thin rim tu lawani hmel hle mai ati a go chuan lalung oi vak lo ti sha tak chung chuan o ni e ka thina rim tu hle nem ma che ka pa ka thiam lo na po ni mi alawa min hau vak ringut kha chu ka ril ru na ve khop mai alo ti a apa chuan ka fa pa du tak eng ting nyai mo chuan heng thil ka ti chung ti hi nangma ta na thatur ka du wang chawati ka ni ti hi ila sia thiam ve nge ka be sei tla ka ni eng po ni che wo in chu inu nen bazar turing kangkal chuak du na lai lama chau kan lo hongang kanom lo chung po in ina hian that takin ila om don nya o ati a go chu a chwa san ta ngala go chuan apa chu a chang du to lawa alung chu la oi vak lawa apa chuan huwa chuan inga tinge ka pa hian ka thil ti kha sia thiam ya lo le ke chuan kan dur ta na thatur ka ngai twa wangin lukhum kan sal thelo em ai kha sal dan tur ka ngai twa ni ve ma ya inga tinge ka pa hian min mo chia deu tlat mai le ti in angai tu a chu ti la chuan amu manga fairy in magic lukhum pe kha angai twa chwa ka tak tak ani ngin le ti pa chuan a khum chu a hanen kwal vela alu kam hnuai ya chuan magic lukhum chu alo om tak taka magic lukhum chu ala a tak tak ani hi ti pa chuan phur takin a han khum ta a lukhum chu alu changa han lak thlak le chuan lukhum chunga chuan fairy na a shilangi khan rang ka cha poisa thir pakhat hi alo om tak taka alom em a ole tuna chuan mi hausa kalau ni don ta ni hi afa han nuam tak ati a aphur em a ti chuan avoi ni nan lukhum chu a han khum le ta a alu changa han lak thlak le chuan lukuma chuan rang ka cha poisa thir dang alo om le ni go chuan nuamati em awang chuan magic lukhum chu avoi thumna ta na han khum chin le nga chu achak viawa ma che fairy in an hena thu chui kha arilwa chuan alo langa chu wangin akhum du tari lawa anu le pati an lo hon huna avoi thumna chu an hu lai nge chuan han khum vel chu achaka magic lukhum chu an hu ve huna chuan anu le pa po chu an hlimin an phur ve via win a ringani go chuan magic lukhum chu a khumbul chuara chuan uluk takin ada cha a pindan tang chuan akal chuak ta a ha te chu han not waya ma che angai tuana chuan a magic lukhum ringot chu a oma thil dang ngai tu a han tum gyal po chuan angai tuana tang chuan ada chun thei reng lawa
chu wangin ain zoom le thei talawa magic lukhum chu khum le turin ada that na lam chu apan le tange nge ni a magic lukhum bula chuan a han dinga han khum le chen chu ajak ema ma che anu le pa te mu lai nge ya magic lukhum chu khuma rang kha chak poisa thir han lak chwa vel chu ajak deu bok si chu wangin a ril ru chu boy ema atopa chuan ain zoom le thei talawa kanu le pa te na chuan magic so tur po kan le ne mule magic lukhumina ati thei entir kher ai chuan poisa hi lo entir zo kila an lom zo kang chu wangin avoi thumna tan kan khum le mai ti ang ati a lukhum chu ala a khum chin le tange nge a alu atanga a han lak le chuan lukhum chunga chuan rang ka chak poisa thir pakhat chu alo le tak taka ti chuan tuna chuan rang ka chak poisa thir pathum alo nei ta a nuama ti in ahlim ema amai ro chu ahlim re le talawa rang ka chak poisa thir pathuma chau chuan alung oi thei talawa chu wangin nei bel le je chu achaka he magic lukhum hi voi thum aya tam khum lo tura thil kha kani a ma che voi khat ka khuma wanga ka san jung inches khata aniam ringot chu thil boi tak po ni chuang nang mole tu na po ka thian di a yin ka sang thawalom klema kalau niam ta dewani po in thil boi lu tuk ani chuang nang ti in angai thwa ta a chutia angai thwa nuwa chuan magic lukhum chu avoi le na tan alua chuan akhum le ta a rang ka chak poisa thir chu alo le tange ya ma che feri in anne na alo zeilok ange khan asan jong ro inches khatin alo kiam pha ta ni ko chuan arang ka chak poisa thir chu a han chiara pakhat pani pathum pali a han te kau kawa hei chu la tlem lu tuk dewani kanu le pa ta ni na rang ka chak poisa thir pali chau han mu thir chu a haulam dewani chu ba ka san jong hi lo niam pha zel po ni se ka kumala no pang thawalom chan san le no hun tur chu kala ne nga lu tukalum chu wangin hemi he chu boy na tur oming ka shelawe ti na angai tua aduam na wang chuan lukhum chu a han khum le ta a alukhuma chuan rang ka chak poisa thir dang chu alo le nge boka ma che panga po chuan alunga oi le ta chuang lawa athil ti in angong thalo tur chu ngai tua na chang reng shelawin magic lukhum chu a khum non takluk tluk maya voi enge mozat ati non nuwa chuan rang ka chak poisa thir tam tak ngai chu apin dan chwa da chuan ain tiang vum thur to mai ani chu ko chuan a han ina wow afa han tam em tuna chuan mi hausa tak kalam ni ta ni hi ka san chung hi chu engti kai mo alo pung vele mai do na lom hei hi chulung kham tur aum lawe mi hausa kani mai tur hi apoi mo berlai jok chu ni ti in angai tua adu ang tok atinga to wang chuan mu hil turin akhum lam chu apanta a ma che ko an angai tua del reng lau chu voi enge mo zat magic lukhum kha amman non plut wang khan tuna chuan atak sa san jong chu a hlau na sali lu tup tu a chu wangin ama khum nge bo chu atan chuan asang lu tuk ta a akhuma chuan alon thei ta reng lo mai ani chuta chuan ko chu ai ngai tua harve ta chawa oile engthil nge mo ka ti tak mai hile kum enge mo za thannan kamamo a ma se chu minute kem te chungin ka shal ta mai chu ni box chi engtin nge ka ti ta kang le tuna chuan eng ma ti thei ka nei talawani hi keima khuma po kalon kai thei to lawa chuara changpu kala thei to don lawani hi chumai po chu ni lawa kapa dura po do hak turin ka kal thei to don lo bokani engtin nge ka ti ta kang le heng ka thil ti te hi su le dan om che ka van ti ta kem ati ta vong maya amang an ta ke mawang chuan ti dan tur chu angai tuana satamaya magic lukhuma chuan rang ka chak poisa te chu da le mai chu atum ta a ti chuan chuara changin magic lukhum chu har sa tak chuan a han da thla a chuada chuan ada a ti chuan magic lukhum chunga chuan rang ka chak poisa thir te chu a han da ta ngau maya ada lupa chuan khale
i rang ka chak poisa hi nei le le vek ro ka du le la ve nang man nei vek ro ti in a soi zel boka ma se i rang ka chak poisa thir te chu alo tam tham to e ma wang chuan lukhum chuan adol talawa alo chet ta a chu mo chuan ko chu alungai le zwal sawa atap ta a engtin nge ka ti ta kang ti in achap pachap tamaya unre tak acha char nuwa chuan alo in chap chaw ta a ti chuan chuada chuan achaw e ma wang chuan amu hil zui ta bur mai ani amu thil nuwa chuan mu mang mak tak mai anei le ta a amu manga chuan feri chuan lo ko le in ko khongei oma aron ti a ko chu lo ding chuang ngal fatin he ta hi ka noi lam hi lo in ru he ta hi ka alo ti lo lawa feri chuan ko chu hanen chuan magic lukhum chu voi thum aya tam a mangi ni thi chu alo shingala engthil nge ti tak mai le voi thum aya tam mang lo tu ring ka shil mol che kha chu wangin tereu ti mai lo changta ni hi atia ko chuan ni e ka shalom ma se thil thatak ti anga kai nga ya ka sanna le ma jong ka hlaba wanga rang ka chak puisa thir nei bel je chu hausak na thalu tuka ka nga ya ni chu wang chuan ka thil ti in a ngong tu reng ngai tua chang lavin he tiang hian ka hlok na tur du in ka ti tamai ani atita a feri chuan ko ka tu soi tur hi ngun de win lo ngai thlang che a hlok viau angin langma che i thil ti chuan enge hong thalo anei tur ti ngai tua ma sak tur che lum chu ba ka thok le khata hausak thut tum hi thil dik an ngai lo reng bokani ani le tu na khan i thil ti chu fin thla ki la ti chewem in chil na te nei tu em atita a ko chuan o in chir te reng mai kai in chir ta ka zetani ka du amna wangin khuwa ka mulawa ka thil ti chuan enge ngong ani don ti po ngai tu na chang po ka she to lawa ka chana chu rang ka chak poisa nen ka thleng tamaya ma che tu na ang hong thalo ka han sha meu chuan ka in chir ta vong mai ani ati a feri chuan ani le ko tu na hian kong dik jok lam chu ipan ta ni anga in nga yem ti in azota ko chuan o tu na chuan ka ti swal te ka she chuak tu ni kong dik zo tur chuan ka in pe vek tu ni alo ti ngal wata feri chuan o le tha e ani chuan ko he hi min han shil te tu na hian enge ti turin min du le magic lukhum hi kalak le sakang chinga ti chuan isa na kha inei le lenga chutiang chuan kan ti don nge rang ka chak poisa thir zong te hi inei hlenanga ilau san le na tula tan chuan kum enge mozat ingak le zo kang ti in azota a ko chuan nilo tu na chuan rang ka chak poisa thir te hi enga tan ma ka ti to lawani rang ka chak poisa thir zong le magic lukhum hi la le la ka sana khamin pe le zog ro kan chung kwa in dor kan neya ke hi zirlai kan ni boka ke ma nge yin rang ka chak poisa te chu kala thok chuak ve jok don ani chu tiang ni chuan kan ule pa te po an hlim jok nge yang atita a feri chuan ole ko edwang chuan ro se du than na dik tak ichiam ta ni hi ati a ko chu a han har chwale chuan a khumbul chwata chuan alo lamu ringa ma se a han ding chwaka chuda chuan a taksa chu apa ngai ang fikin alo le to ni ti a sheta a alom em a chumi nu lo ka chuan an kong ka chu an ron ke ka anu le pa te an ni nge ringin ko chuan rang takin kong kalam chu apan ngala kong ka chu a han hon chuan kong kapon lama chuan apa chu lo dinga apa lo lu vele chuan alo kwa ngal vong mai ani ko chi sia chu apa chuan makati ema wang chuan ko ikhwa lo har viau to ni mo kan thang re viau wen ni atita a ko chuan kati palani kapa khonga yin min ngai tamang che tun china chuan awol samwang ma yin poisa ka mona ni mo
mi te kamum le to ngai lawanga engthil po ka ti do na piangin ka thil ti chuan a hmong pui tur te ngai tua ma sapot lo chuan engma ka ti to ngai lo bokang ati a apa chuan makati in ko thu sui the chu aril ru tak taka chuenge ani le ni lo chu ala she chi alawa ma che ko mi ta ngun taka hanen chuan ati tak takani ti a she ta a tuna chuan a fa pa chu alo in thlak danglam ta ni ti hria in alom ta em mai ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u sam number pathumna changlina changhian kan chiarange ka o in lalpa ka awa atlang thiang hima changin mi chang thina ke jong kamu chu kalamu hilta a ka han harli a lalpa chuan milo chel reng thina ni englai pu amin mangaya min veng him thin tu kan chung chai na min ngai thlak sak thin tu pathian nung nei tu kan ni hi kan wan nei ema khowela kan la chungin har san na te mang an na te isu aring tu kan ya wangin kan tok thelo ti nei ro anilawa amai ro chu har san na te mang an na te lungai na le be tun na te kan chunga lo thlen chang pu in isu aring tu isu alam en tla tu te chuan mang an na ka ra bu pathian thlamwa na du tak mai kan chang thina chu a hlu em ani